ti chuan tlanga chuan ama chuan kalin archery chu aru ka han practice in a han ti vela ma se a target chu a fu thei reng reng lo makati in a chana shelo hle a chi po ni union in bia in ju fang changchin han zot chi chuan tlanga aril ru ati thoven don thu chu han soi mania kala du'a kalo hmak deuh top ti in a shilve maya chutia ama a konga akal chu number sha lo khan ron ko le a han pika han hau deuh shep chu a han tum ma se ron chong ve in chu nu chuan in hmu puya asoma an soina chuan vakalin chi chuan tinge min ti boi reng tia ho ngo chu han tuma a mela han en chuta kha thalak anu office mi meichia kha ani ti a sheta anu fanu pakhat zok chu ani chuan chengding kani ati enge inmu adu chana zota chuta ani chuan a hwa thu le ama ti boina na khatyanga ron kol thina ni thu te soin phuba kalak na pakhat ani ati ding chuan kei chu satel akora bi ru angmai kani mu che ka chakin hwa che ka du em ma se ka han mu che ya ka ho theilo che ani ati kanutan fanunok sak mai kani ti in akal san le tadai chi chuan ti wak ngai na asha lo mel kher mai a holama koslui khan ron kolin ju fang omna han zota ani chuan amu ta fu wak lo thu le aril ru ti thoveng tura tlanga akal thu alo shil ti chuan ama te chuan ho nak naka anu in alo tor na sa chin zia te ngai to in aru ma chuan ju fang texin chanchin te a han shila trending ani thu te soin a shil ve veka angai zia le lo let wat tura du zia te chu soin koshpo chuan ju fang motor chuan tlang lam chu apan akal konga mi te zotin a omna chu a han mu thei sha ma a han thlen chuan in chunga chuan tent le khalak velte a target velte chu a mu a target practice na han en chu a she thiam ju fang po ron langin enge hetai ti a han ti koshne na chuan I mu angkha ani mai archery ka zom theilo chan I sheta em ati kosh chuan a thal chula in zui tur chuan ati an chuak ta bok an ma athil om noodles pur chu ju fang chu kap turin ati thal chu ape ani po chuan aka fu ve maya chuta ko fang chuan kalo ngai to don nia tia changin kosh po in ole alo ti ju fang chu akal son ta bok chi le khazir lai chu ju fang chuan ron kol hlawa phur deuh chuan la ju fang chuan in hmu puya somin chi po avakal ngala chuta ju fang chu vakwa maya tum ma se a shele dewa kwa ta thawin lim deuh chuan engei an ti in a zota ju fang chuan a tha thu le nakina a graduate nuwa rampona training adu thu chu a shil chi chu alung oi lo hle a hne na chuan I plena kalo om ve re lo ani mo ati chutiang ani lo kata na poimo lutuka ati chuan chi chuan kanu nen in lawin angcha ni hi idule kalro ti in cheni do ni po in boina ka nei lowe ti in atlan son ngal ju fang chuan ti ngai na she lowini en zui ta ringot ama chuan training field ta lo omin alo seriously koslui ron kalin engi athutluk na chu azota ani chuan kal lo tura thutluk na asyam thu chu asoye kosh chuan tinge itan veka sin nakin zela archery ilati theinan ti ina shil linzi chi wangem ni ati chuan ju fang po chuan azep lawa ani thule ahma to in anu in amamo lai berin akal sana tuna ke in ka kalsana ni chuan atwar thiam lawang ati kosh lui chuan a boi thla ka ti hle hetyang tur ti shata ahma inin date ma khan lo phal bia lo turania alo ti chi chu hospital kalin jeng ava mu amu ta diklo ti chu ani poina lo she ngal tinge una pa fang nen inin hawem ni alo ti wata chi chuan in haw mai ni lowin anin chen mai thai thu chu asoi jeng chuan enga rampona training ti vel wang kha emni ati chuan ani thu chu alo soi jeng chuan chi chu u mani se puitling ve deute malam hun thui zok ngai to ta che tun ringot ni lowin ti in ke po tu na ka sha chwa chu dali hi
ka kia nga omlo po ni se a hri se la a hi mani pho chuan poi ka ti lo ani ti hi ti in thu chu a hril ta chama chi chuan ni nom nang po hi ti in atlan san le ta dai ama a ho chu ai ngai to a ril ru chu jeng thu soi chu dikati ve ta thaw ni ron lang hlolin ama zoi tur chuan a ti ya a pot ngal dor chu ti lain ju fang po fil ta lo practice le beka a kap tha thei si lo a ril ru chu a she omin a mi tui chu atla ve zoi koslui chuan lo en ve reng boka chi ti an lo thlen chuan a ka fu chu a han en tira ani po chuan makati hle tinge hetiang hian a om ati chuan coach chuan target penika nei thu le training tur rakal tur adu thu te soin ama chuan chi chu ama maya kal san a she wangin ramdanga kal chu adu lo zok thu a shela chi chu a ri ru chu ana ve hle a akal son ta dai ni yu chuan va zuin awa nema chi po chuan khatianga engma sha chang si lawa ju fanga lo ti kha ain thiam lo em a ami tui chu atla ve zoi minma mo library ke chuan ka ma sialin ka lo chong khum si ya ati ve a ni yu chuan fuin ama cha chuan a ril ru chu athak tir le thei thu te chu a shil ti chuan ju fang motor chuan atuk chuan a in siama ni yu chuan lo en dik ve phur deuh chuan a chhuaka an dorm ko ta lo changin a lo chhuat chuan karila cham thil eyang a lo ti vat ju fang chuan nangma in kal ro nangma na nilom ni in chen ti tu kha a han ti chi chuan shelo derin chutiang ka soi lo re ani lo pon ka shat na ka hlawan yang te ti kwalin a shwai chhuak thei sham jangjeng ju thona restaurant a khan va shwain ju fang chuan a han mu tingi ani so heta ati chuan chi chuan winter break zu achang khan a practice to ngai lo I ba na chang khan akal le to lo ti in tingi a lo ti le ani chuan heta lo chula dule a Mizo donya ti in until 8 tur le in tur te chu a han order zunga chutia an lo chut lai chuan ju fang chuan jangjeng ju chu a lo en char ani po chuan a lo mu a an order chu awa pe ju fang chuan zo na chu a lo zot nge chi la a phone lo ri in class nei ti a thei ngil thu soin a chhuak nga la kongka chang chuan a lo en an pahnia in biak na hun siam saka du wang hi alo ni a ju fang chuan jangjeng ju hne na chuan in bia ang ati a ani po chuan alo rem ti ve ti chuan hmun danga kalin an ti a ber in dun pa chuan jangjeng ju chuan ar career ban san chan te chu a han shila ju fang hne na chuan apa adam lo thu le a business partnerin an sum zong alo khom vek thu te shilin poisa khorala archery chu ti thei ani to lo thu te asoya ju fang po chuan apoya ti pui hle an pahni chuan in sha thiam takin an ti a zana chuan rui ve deuh hian an practice na china chuan vakalin an han in fiam vel fil ta ompa chuan jangjeng ju chuan ju fang chu a fuya a gym te soin ju fang ril ru chu a hne ve hle a ani po chuan a gym chu a hlotlin na tura a pui tur thu te chu a soi an ho tur chu ni yu local hne na chuan ju fang chuan jangjeng ju chu ikuta ka da anya ti in kal sana jangjeng ju chuan ni yu hne na chuan tinge hetai local a han ti ani chuan khoya ma ka kal san ngai lawang che alo ti a an pahni chuan anin kwa vong chi ra dawa a ho tur po chu ju fang chuan ni hlia pa lo zonin in biang miang ti in alo zot chi po chuan ole ti in jangjeng ju ni na inin biak na chu akal twang mo ati a o lo ti in an kal dun ve zel ka rin tuya chil per tur chu chi chuan lo dangin anin ko a anin thla lok lawe chuta chi chuan rampo na training tur ra kal tur chuan ati a an no pan la ya adam lawa injection a hlo lai te soi chuakin ju fang chuan idam le do na lom treatment ni lak chuan alo ti a soi angin injection te anei zo chuan alo dam hi alo ni chung te chu a soi chuaka chi chuan ju fang hne na po boina inei ti kalo shalawa ka thiam lo vek ani khatianga kalo om kha ti in kal tur chuan ati ju fang po alom hle a an pahni chuan anin kwa vong
an coach ne na po va shil ngalin convocation ceremony an nei zo ve le akal thei tur thu asoya coach lui po alo lom ve hle ti chuan an kholam pan chuan chi nin chuan an kala an pahnih chuan an hlim dun hle jo fang thom no chu anu chuan lo pek sakin anu po chuan alai na tin a fa pa chu a khongai hle a chu tiang nat na alo nei chu ma se fui phurin mamo a nei pun an ma ni ko zel tur chuan a ti a an nu fa chuan in ko in anu chuan a hnem ve chi po ho in ina a han lu chu tu ma an om lo dawhkana box lo om chu hmu in thalak le album vel te chu a han ena box pakhat om chu la chhuakin a han en a chhunga chuan letter chen khat hi alo om hongin a han ena anu le pa te in chen tira anin thon chin ni in anu le pa te chuan har sa ti chungin a chul na zok wangin an ti ani ti a hrethiama apa ron lu chuan chi ron ti in i laka tangin thup ka tuma ni mya lawanya in pe huna hmu che ka tuma ati soifi atuma ma se chi chuan a hne na chuan a sha thiam thu le an tan alo be na sa zia te chu ka sha lom ti in lom thu te chu a soi ta zoka apa nen chuan hlim tak chuan anin kwa apa chuan taka ju fang kha alo ho ve ti ni lom ni alo ti a o alo ti chuan a felin a fing viawa ma se ka fanu phu tu hi chu an om lo a han ti vela chi po chuan a dik chia te lo ti in an pa fa chuan an in po in an hlim ve ta hle university laman pan le tur chu chi pa chuan a thla a ju fangan aron lamboka chi chuan a graduate huna a plane apa chu shilin rong city ya in ra in fang aron shwayanga khosa ka tumani apa chuan ngai to ve hle a ma se a du than na za sakin a phal saka an kal yam tur chu a thlir zoi vong chi po chuan apa chu seahorse nen te khinin seahorse pa te chuan anu ten tuyan nu chia chuan en kol thina ti in apa chuan an tet lai changa an ona wa en kol chhodan te chu angai to chuak war ti chuan jo fang te convocation ni alo thlenga a graduate chi hlim takin an hmang ho an chan te nen chuan thla te la in du sakna te anin hlana dali po jing chuan lo tlo le in graduate day ni si a ti in graduation drop ka lo le che ti in han hak tir vela thla te lak sakin a thei ang chuan in ti hlim ve in jing chuan enge I graduate ta a ti I chak ti in a zot ani chuan kum khat chung vel bike chip nei alo chak chin thu soin ma se tu na chuan ka ke hetiang hi ani si a ti in anwal le a ma se jing chuan a that le ngei tur thu chu a shila chi chuan ron video callin anin bia a do sakna anin hlan mol dali po chu dam vat tur le an ngai thu te an shila anin biak na an ti top doctorin ron to in thulom om aron shila a ke po in ma ason zel thu le khash kan vo anga khuma chang po in ikal sun ve thei to ang ati phei chuan an phur hle a an hlim dun hle chi te pali po in thana ni performing thilan lo ei hawa jang ju chuan ju fang chu a than thatak le thaberani thu te le akale zel na tura atwan thei nan te awazin na tura po anat na te awati dam ngei thei nan chuan du sakna a hlana tos te an siam chi ve thung chuan thil pek lo pa cha in chi hi a han ortira jang ju la chuan ui chi awa ang ve alo la te sak zuye ma se lom tak chuan na or ta tho chutia anlo om chu coach lui le an teammate chan te chuan run zomin a chan te po chuan chu fang hne na chuan a hma anlo ti dan vela wang te chuan ngai damandila a chunga thil thleng an sha lo wanga ni si a in ngai dam tonin anin kwa khoma an lom ta hle ti chuan thil te chu an ei khom ta zoka